People's Magazine te chuan kumin sang ni somni pali a Sexiest Man Alive a John Krasinski an thang. Kumma salama anlo ti ang bokin Sexiest Man Alive hi show pakhat The Late Show with Stephen Colbert ti kaltanga puangin he show nei tu Stephen Colbert chu an puan ti rani. John Krasinski hi actor le director ani a. Kumsomli pangami ni in American TV series The Office a khan ne so takin alo chang to a. Tin A Quiet Place ti film munom le lotling taka khan anupui Emily Blunt nen anlo chang don to bokani. Hengba ka hian film tam taka inlanin a direct chin bok. Tuntuma hian Stephen Colbert the show kaltanga John Krasinski Sexiest Man Alive fa an puan dan program him on takha kan en hove donani. Show chanani hian Stephen Swan clear tu mi puite sulomin chuta People's Magazine in Sexiest Man Alive fa an thlan puang turani thu asoya. Stephen Swan hemi chungchang hi soi fi masa in mitam taktan Swan sha thiam po har sa deu mai thei. Kumtin hian People's Magazine mi puite siam mi puite ta na siam om chun hian he award hi khovela mi pa sexy ber te anlo hlan to china. Chung te chu Brad Pitt te Ryan Reynolds te Mel Gibson te ani. Kum engi mo chung khan Paul Rudd le Chris Evans te chu mi pa sexy beran ni ti in puan na hun kalau nei to a. O samzo nga soi chuan kaka achang hian an ming kalam lo ani chuan khovela mi pa sexy beran ni theilo ti na ani ber chu ti in ama le ama in fiam zui chungin asoyani. Stephen Swan soi zom le in kumin hi kumthum azona he thil ka puan na tur hi ania avoi thum na hi chu ahlu ve shim atia. Kumina People's Magazine in mi pa sexy bera an thlan chu John Krasinski ani e ti in apuang ta ani. Sexiest Man Alive is John Krasinski. Ti chuan sexy lutuk mai John Krasinski sexy ya kan lom pui lutuk che. Stephenan ati mol pa chuan kalawrin vedan chuan kumin chu kani ve ngei tho kalawin be sei lutuka. O engtika ama mi padam lai zinga sexy ber kani ve don lawani hi ti in a in soi sazuya mi puilam anlo thum hak mai. Hey, Steven. Hey guys. Chuti lai chuan John Krasinski sexy angei mai chu aron lang thuta. Stephen chu chibai ron bokin mi puite po chu chibai abuk ngala mi puilam po an auring ngang mai. John te pahnih chu in chibahin an han in chutira. John Krasinski chuan chanchin ka shat vele ka rong kal ngal fatani a han ti a. Achan po Steve chuan Sexiest Man Alive ni achak ve zia a shat thule acha empty shat tumalo kalani thu chu asoi phul lut bok. Stephen chuan ingai tua thui hle mai mi pa sexy takti om takani. He ni na an pek chan che po hi ka shethiam roi ka sia alo ti le ta. John chuan kaban sekwang te po hi animai thayasin a han ti le chuan. Stephen chuan arm wrestling a voi khat chumin ne to takha alo ti a. John chuan voi ni zo kalom alo ti khau. Stephen chuan ni tak match tiampo a sexy tel thau mai ti zom le in fiam thunga chuan anin kom zui ta ani. Stephen chuan ka thik tak zet che ni ka chian chatak le a buang mai hetiang mi pa sexy lian puyani ta hi ka chuang tak zet che ni hetiang ni ve thei hi ka chak chin ati zom le a mi pui anlo nui hak. John chuan Stephen in ve thei lom ka ti chin dan kong ruk hi han ti ve chin la ati chuan. Stephen chuan Jonan a entonata na a video siam sexy ti injana kisat luito atak churon lek kangin Sexiest Man Alive ni ve theina thuruk chu an en hauta ani. He anin kom na hi ahlim om hle a clear tu mi puite po in an lim pui tak zet ti a shat le ani. Ti chuan video chuan han play ta a sexy dan awesome ti ron langin. John chuan hello malam huna sexy tur te u kei hi dan ang thapa mi padam lai zinga sexy ber mai John Krasinski kani a ron ti in. Stephen chuan dan ang a ti pa chuan John na bana QR code ron lang chu a han skena. Certified sexy ti nge mai chu athalak nen alo chuang kal. John chuan
Kini hian step ol sam tak buara ang maya changa buang satui taka chwa thei nge tur se u kan ron mu tir don se wani a han ti a ti chuan step ma saber ron langin ei su ti ania thil chi se lo tak tak kan ei hian calories thalo tak tak kan taksa a kan cholu china chung te chu kan pai bau vek tur ani ti a yona na soilai chuan Stefan ve thung chuan anei tur da te chu alo ei mol mola engei ti a yona na hanzo chuan Stefan la chuan ei tur ka pai bau alo ti then ni e apum chunga a pai bau tlatalom le step ni na lo lang le in ei tur te ti ani ve thunga Jonan ei tur om chun chu ti in tuile ar tui chatna asoi mol lain Stefan chuan ar tui hel chu alo in khol maya John chuan soi zom zelin ar tui hel hian in ri na tlak niam na na puyang cheu in pum te po atinom lo mai thei ba ka dam doin kal na hun cheta ka siam sak bok cheunga ti chuan dam doi ina kalin in ka te pon lo hol mai thei ani a han ti chuan Stefan chuan tinge ka hol kher chunga yang ti ina lo zot sin dang ron langin mi pakhat alo langa Chris Evans alo ni Stefan chuan zo na zo cheka du a tiawa bia in engtinge lem chan hi thiam em thei ti ina han zota Chrisan chan tuma aka a han an che chuan Stefan chuan aka chu alo hol sak pop step thum na ni in mi sexy tak DNA ruk tur ti alo in ziaka Stefan chuan Chris Evans achil alak manga sexy ve thei ain ring ani nge yang le step lina lo lang le in John chuan tuna chuan Chris Evans DNA kha genetic lab office lui hlun to achanga mandula khom manga lab siam chapa in la chang le anga ti in a DNA chu lepa chuan a hol roka step nga na a chuan an pani a chet mila an kal lai lo langin John chuan exercise ni lavin sexercise ti turani aron tia ta chuan a sexy thei ang pera treadmill an tlan lai le tlan mai po ni lo a bo an bok wak lai te chu an ron tilang bok Sexy. Sexercise anti zo chuan John chuan Stefan chu tui in tur pe in tui chu aka a aphu chik thot thata Stefan na in zo chuan ama al khan ka sexy satin ka sha alo tinge bok John la chuan ni dol lutuk achan chu Chris Evans DNA changalak serami in che alom alo ti thwai bok John chuan Stefan tak sa in thak danglam dan tur vel chu shilfia zuin in thak danglam tur chuan dakar som palital angaya hemi chung hian itaksa asel omzong te nasa takin alo na anga itaksa chunga organs te po alma ni in ran in siam rem don ani ti chuan taksa moi le omzenei tak aron in rem khomanga a han ti a chuti lai chuan Stefan chu chhuata na tuarin alo vial ngol mai hei hi step ruk na ani ti chuan le damdo in khum ang taka Stefan chu lo mo in John chuan zoite in Stefan ti in a aw mola Stefan chu lutuam burin alandan chuan adam lawani nge yang Stefan chuan John nang mai ni em khonge ka om alum ka tilutuk ti in John la chuan ikhwa sekem ni alo ti thwaya Stefan chuan ai ni lo chiat lo lutuk wanga sa chuak vek ang hian ka om ti in alo changa ti chuan amai tom na an han phel chuan putar Stefan kha Chris Evans ang maya sexy alo nita ani I feel hot he show entu mi puita chuan kut an beng tura show mu nom tak chu ani chiange ole ti chuan kumina ta na mi pa sexy ber chu kan lo sheta a kumina Sexiest Man Alive an thlan John Krasinski hi engein mu dan he ni na nei tur hian a sexy to ki ti em ti te comment lama lo soi vela kan du tok ma in kumma salama People's Magazine in Sexiest Man Alive an lo thlan to te I han en vele lok te ang People's Magazine in Sexiest Man Alive thlan na an na imasak ber hi kumsang ka zakwa somriat panga dai to kha ania isu masaber Sexiest Man Alive an thlan masaber hi Mel Gibson ania kumsang ka zakwa somriat pariata John F Kennedy Jr po ron langin sangka zakwa somkwa a Tom Cruise aron langbok Sexiest Man Alive hian mi palilang non to an oma chungte chu
Brad Pitt kumsang ka zakwa somkwa panga le kumsang ni pahni na Richard Gere sang ka zakwa somkwa pathum le sang ka zakwa somkwa pakwa a te lo lang to a George Clooney sang ka zakwa somkwa pasari le sang ni le paruk Johnny Depp sang ni pathum le sang ni le pakwa alang te hi an ni ti chuan kumsang ni pahni khan Ben Affleck langin sang ni pathuma Johnny Depp sang ni pali Jude Law sang ni panga Matthew McConaughey sang ni paruk George Clooney sang ni pasari Matt Damon sang ni pariat Hugh Jackman sang ni pakwa Johnny Depp sang ni som Ryan Reynolds sang ni som pakhat Bradley Cooper sang ni som pahni Channing Tatum sang ni som pathum Adam Levine sang ni som pali Chris Hemsworth sang ni som panga David Beckham sang ni som paruk Dwayne Johnson sang ni som pasari Blake Shelton sang ni som pariat Idris Elba sang ni som pakwa John Legend sang ni som ni Michael B. Jordan sang ni som ni pakhat Paul Rudd sang ni som ni pahni Chris Evans sang ni som ni pathum Patrick Dempsey le kumin sang ni som ni pali a John Krasinski te hi People's Magazine in Sexiest Man Alive an lo than te chu an ni heng ho thalak hi room chunga tar vek tai la chuan classic te hi avo lo pha de uma na kati room ruma va khot tik te khlom tak ole kati zong khani le phot mai se alum riau mai du tok photang Milar News channel hi ilo subscribe lo in chuan lo subscribe nge don ne